Google Map hi kan hriat vek arin om mang tangkai po kan om mual karing ma se Google Map hian kong diklo ko mu chang po om ve po thina lai motor changkang a phei chuan kan kalna tur hun hriat chen lo an motora map set in kan kalna mun tura min roi thleng mai thei thri ma se kan lo song khan Google Map hi adik lo chang oma an map set hian kong diklawa min ruai se kan thlenna mun atang suan kong bowin kan thin tur mun panta ila enge thlengang ole chanela kan no lom le vek chu wena chon he Google Map mang tu Elisa chanchin ngai tu ho do na ni Elisa te ho hian an kalna tur concrete chen vak lo chu Google Map manga kong sot kat berzo in an thlenna mun chuan ama nun chu der thong taka om tirin afa pa eroin anun na chan hiala wanga tiang din mun thlenge an ni enge an tu thleng ti chu kan lo thlir ho don ani gas ni khat sang ni in Elisa le afa kum som mi Carlos ale an uite chu trip nom tak mang tura jin an tumma an kalna mun tura an thil mamo tu le kong laklon ei turte tui in tur te chu motora anin dalok tewa Las Vegas atang chuan jing kara anjin kong chu zo tanin an kal tumna mun hi Death Valley National Park ani a an kalna tum hi ala deuh don awang in a hunan thlen chuan zan khat lek riaka camping nein atuk lama hole mai ani a an kalmain an chung te pula o an kal chu shilin Death Valley alna tur pong om UB heavy critter po an plo tum po an shil bok chuan an jin kong chu zo tanin an kal tum na UB heavy critter om na mun hi Death Valley kong atanga pen ngai ani awang in helai mun hi tlo masaka chumi nuwa Death Valley National Park a kal in olam chu en buai ngai polo ang anti a chuan UB heavy pan na kong tur kong peng an thlen chuan asot sok all hall spring tu an Google Map a chuan tetin Google Map ina ako kong chu an pan zela all hall spring hi am sok chuan an zo ngai lo ero Elisa chun a hrelawa chan chu he kong hi sarkar enkol ani lo wang ani all hall spring anna an kan mek lai chuan an motor ke chu puncture pota Elisa chuan motor ke spare ko ai thapa ma se a ke chu hakin motor ke cheta chu kong sira chuan hu chia ta daya a motor ke chia hu chia hi wan nei thak takin malam hun pura an tan alo tangkai don a ti chuan a malam an chuan an tlan ta zela Elisa yan a mel hriat te hne na helai muna altur thor shil khan akal to te soi dan in ongil zel pan turin an tia ma se Google Map ero chuan kong peng veilam ami pan turin alo ko hua Elisa in Google Map zok chu dikura ngai in azo zel kong chu achia in ni asat ema wang chuan an tuin te chu hal hle in tui chu an in reng maya kong chu achia an ti hle a an tlai rei to viau na chungin an thleng har phian bok Elisa chu let le mai du a ma se an lo tlan thui to em awang in an tumram chu thleng lo lo an tuma an maloka kong che diak lutuka chuan khuarlian lutuka chuan an motor ke ma chu tangin tlan chuan tum viau na in motor chu khal chhuat thei ani tolawa Elisa chu amang ang hle a ran pui dil mai tu min phone chu an cheka ma se signal khat ma lo om reng reng lo a bulvel chu en kolin thale phevek ani boxi mundang dewa alin signal chu azonga ma se engma umzi ani thilo unhuna Elisa tan na hi khovela mun lum le saber haler jing mi ani ti alo shebok la don an motor chu khal suwa atum le thina ma se tan na khor tu atu ka chuak te silo an mani puitu lo thleng be sein a motor chunga chuan a hak pa ni khatia min ni thum thleng chuan ang pawang anga an lili na alo ni le a
tulai hmuna chuan mihring reng hmuh tur an awm lo August ninga ni in Elisai chungten an call tlang thei lo awang le an chanchin engma an hriat lo awang chuan an ngai tuah tawh hle a Las Vegas police station a kalin Elisai le a fapa chu missing complaint a an the luta police ten a Elisai te kaltumna hril vekin UB hivi chu kaltum thu hril boka tulai hmun vel zong tumin an ngen bok August ni ruk jing kar ateng Elisai te nu fa chuan chu tan ani ngala UB hivi bul ngai chu helicopter hmanga zon kual ni in dar som bor vela pilot chuan all hall spring kong sira motor ke chu muthut in helicopter tanga chhualin a en kuala ma se tu ma amulo motor ke a mun chu UB heavy pan na kong nilau ti hria in motor ke nei tu hian kong tiklo apan ngei ti ring hel ngal boka helicopter a chuang le in hiamte a thlokin kong chu a zolya dar kar khat a thlo nuwa motor pakhat chu muin helicopter tanga chukin ava en chiang hala Elisai le fa pa Carlos chu an munge ya Elisai din mun chu alo chele a fa pa ero tui hal awang le kholum lu tu por zolo awangin alo thi to a anui ero chu motor ke bula alo thuwa an pani chon helicopter a chuan tirin kam do in a hruai ngalan nia Elisai chu en kol na pe ngalan nia a fa pa ero postmortem ura hruai ani ni rei lo te Elisai ko ya lam apan deuh to in lama ho a Elisai chu engwanga kha kong kha zonge ani ti chu zona lian tak ni in mitam tak hriat chak alo ni ta a Elisai chana chuan azin kong zona kong chu a hriat chen lo awang in Google Map a chuan in ba Google Map in zo tura ti na kong chu a zo mai ti na chang e thil tlengen mitam tak an zona lian to lo chop chuak ani mitam takin ari an rin Google Map chu arin tlak tak lo ni anti ani an GPS eng tian na top thin nge ani a I hi hil hriat chian poimo ngai tak ani a hovel pumpui hwal tu satellite hi somtum pakoma hovel ata kilometer sing ni hla omin heng satellite somtum pakate hi ni tin dar kar som ni pali chunga hian min tracking kan omna te chu GPS mangin min hriat tir theya phone mi GPS an on roll in alo pera satellite pathum vel hian kan signal chu alo man ngalin min connecta kan omna location chu alo hremal chat zelani kan hriat ve me tura ka soi tu satellite somni pasariti dar kar somni police chu na an thok thina adang pali te chu emergency thila satellite dangte alo hriat pala activate tura tuan ani hian satellite atang hian radio wireless lo suak in kan phone in alo dong thina kan phone atanga chuak le in satellite chun alo dong vele thin ituan kan location chu GPS ma hriat thei lo ni thin ani in Google Map a hian kan kalna du na kanwa me in engtin nge kong min ko mu thin ti le engtin nge akong chu alo hriat thei ti kan soi fia le anga hemi hretur chuan Russia thil theng kan ngai thla angai do na mi patle rol pani kum som pasari mi search altino le kaldil salo ostomin te pani hian khovel mun potber yakus atanga port of megadon thleng chu tlot azin tumin an motor ngei chuna ong chuan zo a ma asian voi khatkal na tur ni in ong chu an hrebik lawa Russia chuan an ma ni rambik jinna an man map chu index phone tin application an neya an thian du chuan index nge Google Map chu an man don tin anin ngai wa Google Map zok chu thangin Google Map pe hoinin an jin kong chu an sok tana ma se Google Map in an kong zo tura ko hi Russia chuan lot of phones shing ru kong tia hriat lar ani achan chu kalkong hi indo puilai saltang ho manga siam ania saltang noi ru vel te chu he kong an siam line an hmuna hian an thia chuwang chon lot of phones tia hriat lar ani ma se heng le te rol pani te hian engwanga thi ve ngot nge an ni an ti chuan he kalkong hi sot ra sarkarin asiam tirania ma se asiam ani laya he muna mithian tam ema bangin Russian mi te chuan he kong hi mal som lo in an zo du thin lo awang in
sangka zuko samsari matang khan sarkar pon enkol chun zom lowin ang chuan da to alo ni ta sia sarkar ni heng ong hi a hnola ma se satellite eroin a hnol ve lawa Google Map a chuan he kong hi part of Megadon panna lo ni ve ta tho awang chuan alo ko mu lo thei lo ani i chuan he thian dun hian an khowot lutuk chu nei leute atan munlum tak Port of Megadon an pandon awang in thomhnulum lampo an kinglem lawa samar thomno tam tak nen zinna tum hun chu an pana ma se an zinna tur hi hlal he in avotin vur atlak reng awang in kilometers ni samnga vel an tlan to tia khodur thim tak noya an motor chuan thingkung pakhat chu nataka supalin an motor chu chiat pha an motor chiat chu hi ni engzat tak nge ni sai fian te ni lovin heng tlerol pani te hi homno lum le ei tur tampo nei lovin engtin nge ti tam tak an dam ve char ti chu ma ni chan chok tu te chuan ngai ko na an thui le a an phone a po signal om lo awang in tan thui tu po an ko thei lo ani a ma se chan chok ra an go son bu me chuan an vot ti awang an lo khong vek ko a wan duai thak kin dam doin than thui pa lokin an thizuya an ma ni en call tu doctor seidan chuan es nei dan khan an taksa chu vur tlang ang mai ania dam doi in khol engma chuan an taksa chu atest theilowin an thi sen chenin vur tlang angin a khal vek ani chu tin an pahnih hian chan chu an ni lai khan an tan na mun chu -79 degree Celsius lai me vot ani ti in soibok ani ara phak tu chia chu kan khathiam vek mei ome zo na lo om le chu engwangin nge Google Map chuan he tlerol pani te kha kong ro san to chu alo ko mu ti hiani kan lo soi to atang khan mi puin kong reng hi an ro san maila satellite in aro san ve ngai lo chu Google Map emo Apple Map emo phone ami map reng hian kan kalna kan destiny tur hi zo na kong lai perzel min ko mu thina kong chu achia emo ro san to poni se athiar ve no ani tin hetiang kal kong sot ka theyang ber zo theina tur le hrena tur po hi mihring thawin siamin satellite na ko mu tura duan ania he dijkstra algorithm tia mingvo ani he software siam tu hi computer scientist Edgar Will Dijkstra ania ti chuan he algorithm khovel chuan lo mangta ani tlerol pahnih te khan an jin na tur mun chu thlen ma an du luata kong sot ka ta chuan zo in thi na mun an lo pan ta dai a chu tiang bokin van duai thlak takin site nu fa pon Google Map chu ringin an jin tum na kong zo in van duai na ra thlak tak bokin an fa pan chan pha ta zo ka hetiang hen mi hring te hi khovel kan jin kong rang hian kan man mo luat awang le ong ol sam zok zo kan du awang in kan chet na kan lo zo fo thin ni